chỉ bay lệ về cô lệ ô lệ thì là vì leo cần tiếng á với hi hiểu không rồi có cái kỹ lối à và sẵn chết kỹ bằng một mình này với hi như là cả March ni som ni Sunny som ni paruk anh em March hi vào thả anh em giàu trong tắc chuan March ni som ni sang ni som ni paruk anh em có vlog hiện cái trong hi alo rong lệ đều lắc chỉ na ngày khác anh nuông lâu đều mấy thế à chú vàng in trong muôn đều tiếp tục cần hành xử sầu về đón ani lộc khéo lo bộ cái trong hi rong đều lắc chỉ na cái mà hi mà để chuan với hi March ni som ni paruk anh em với hi zirtop ni Friday ani với lại ha Mumbai cần lên call về thuốc rồi đó vlog masala mà khan lâu en tọt tới chuẩn riêng á Mumbai tập tàu cút mangin mizo helai mizo Mumbai Association MMA te tập tàu cút mangin kan kala cút pa tan HPC Vice Chairman PMST an soma ani nung kan zuya ti mayang ma rot pui nen te chuan hei voin hi ho kan tum ni ani ro kholna kan nei hlak maya kan ho thei ta lo tlat maya nak tu kan som ni pakhata engineer kan ho mai don ani kan lang se lang thil pakhat lok kan soi du chumo voin chu khola ya ni te posa ve mai the chu voin kan chong dum ve la to dona ti hian sunglass có lòm về tờ riếu đi hay là hiện Bible cái đó kanu min thuro nangin kan ti ve do luai ni zo zin na Bible ken te ka ching chho ve tran ani kan chiar vak lo pon chiar viu thei che lo pon kan lagai sa ka te kan sut khe sa te kan lagai sa te mo te khan Bible alo om khan athamun thak ve ni te ka tia sen khan kanu ina ti ve ro tha ve lom an te ka u he thin mo ka u sipai hi mani hianin tian jin kol na ve la hen Bible he keng tel thin boka chung te chu a tha ve riau in ka ria a tha ve riau ti po ni lo a tha riau lo ching ve te u in jin na ve ra te anh khoi lo vana khan Bible hi arit chuang lo wa gram ke ji pot no gram me mo gram zani thum ni ve ba kan ni lawang so tu mi so bu te amo sun lu kai me kan ni sun lu kan di leng puya kan lei kha ne kal lam kan nei kha so dong nai ta tu na han dar ni retrap chun du lampang phot chu ong kan lang lang ale he kan tan suaka kan pu MST hen min duat lut tu ko min duat le lut tu ko kan thlung lut tu ke mani he kan kim king oi me kan tu na hen asan chu thil dang ni lo kan motor chuan mek na hi Mercedes Benz motor chângkâng mai ani chu he min chuan tir ve ran ma ni hi kan ma so tla na so Uber pa ngain min chuan tir kan ei rot pite poen an nar na sa vel vi o mar chu kan van này có mấy India percent cheng noi za thum man vel de te kha tia tiang ai po sa to hial mai thei ka cheng vel wa tak chu ni motor moi ka ti em mai le ka lo o ve em thin kha Europe kan kal te po motor chângkâng so ang tia kan ko ve thin nang ti khan ni da Europe ang te po ti chângkâng po tak tho ni ti ai min chuan tir ni hei kan van nei te no le Mumbai Mercedes kan leo về chứ kan hau sa ve me kan roti oma roti pui da roti ni roti square tu hen kan pon don ka Palladium mo Palladium ko still so ka so isol trin no min an ni zat ve ji Palladium mo la kan kal don ni chu kan lang le ze lang kan motor chu nei chângkâng khát được bao nhiêu chângkâng xin ta sir say hi please phần khóc mày nè po hình đấm đúc mày
Mumbai ko pe an tlan me ka kan motor chu ni chângkâng to ka beng chen vak si pon lawa Mumbai hi India rama chuan khopui sum leng vak tam na ber nian sei khani sim sima Ambani te khuwa khania ha Ambani in depo pin kan Mumbai thei Mumbai ko pe an tlan me ka ka vlog lo ven tu te zinga hian ka video lo ven tu te zinga hian heng lai mu to tam tak te poina manga la mu lo tam tak nam ve tho buin ka ringa mu to te la mu lo te tan po mu to te tan po ino mu non ve ni mai han moi chap ke lo da ei eng bridge nge ti kha za kha na ming ming sin Anal khop mai he so la su so ni sa na kan kala he lai New York kan New York ka the street nge ti kha sne to hello fine ka ti kha ang ve do kai ring hi ram cheu hi aloin an no thei thin hle mai asangang mai hin an bridge do Rajiv Gandhi ceiling Rajiv Gandhi ceiling mo chu tiang chu ni chu an nuam khop mai hi ka tiang kha ang ka ti re helai hianin kia kalan phal lawa antin zang khan min sila two wheeler po tlan phal chong lo car chau an tlan phal an ti helai phia hian an ti nge chan chu ka hreve chong lo din thiang mi lo pokani chu motor chiat pal lo kha a oi lo nuam ding le mai cái chu in chong sang building sang deuh lom chi hi kani hei helai mi ni jana kan chira helam pang kan kal to thowa sum chong som nga panga wang bor vel ning kan hria sang khop maya ka ngai to ta heng chong som nga panga ni chun World Trade Center kha chong za som vel an ti kimi let vel chulen don ti na ngani sang khop ang melai mi te poi sang khop mai hi leaning to war te pokang ve deuh lek lekตัวจุดนั้นบกขี้นี่จังกลางกตินี่อมเสียกับแค่วักลมโนทิลที่เฮงมาใช้ให้ซีดดาวนั่นแหละอัพนั่นจุกเสวได้จุกพี่คนเทปกว่าให้ยังติดอย่างงี้ลิซ่าฮะบุ้งแมนIt's one hey tu lah hian Phoenix Palladium mo la kan thleng ta wopi ka u deuh tak cha wopi hi in kalpui hei ni mina khan helai Mumbai Music Association khan musician ji ha tel ve ani hi azai po pa ka drums roll chung khan azaya drum arania ba drum ar chu chi lo wa ma se drum sa play ya thiam ka ti khop mai hei ka video ka vlog ai lo lang lo yen ve don ni o yes and don chiang tai te pa tu ni kha chuan wen a hen min throi ni he ni hian kan lo khop mai kan thunga so puber hei ani voi vlog ve renga hei nuam khop trin mai
Ui Messi ui a voi kat kal ve la tho ni a Mumbai ni hei mall chuang an lut ta thil te kan ei lok dona Asia kitchen ti te engenge mo hei tian alo ma Punjab grill ti te mo Punjab thil lam te pon yang ta hian social ti hen kan ei indona chui main kan sun ram te kan thia lok anga chui kan ei inang mall han kal ta ka chon hei pui thei khop maya pui em zel maya hei soi ngai na fuck pui ka thlo ni la khala tu zo mi lo bang to em lo Bengal kan kal khanin thla ti mi lo lak ti no ka vai ho khan tum chu tiếng chụp là tông rồi hey Millennium Center ai chun chete chun liền về thế cái này chete tak tak mo ala hey kan thil leina tur hang an lu ta an menu hian pui em khong an lai tharo pui mai e tur a phek ang zat nge chan chin bu anga keu ngai tak pui thamani hey eng berge eng ni pok a lom lo hey vakana Mase Chatur tok Chatur mul chom ve ma yang tam khop ma he chan chin bu keu kan ang salad na pangganyan hal at tắm lên rồi chân chim của kiểu miệng đúng không ole hey mall te kan kal ve thuak ka thil te kan ei boka khang kan ei zo lama kan hey Mercedes car bok khan kan chuang le ra thak ka til tu he Mercedes car he noi za thum chu ting che lo deu atia pu MST khan noi za thum ting lo deu manania noi engmo za ding kan ei dai lo ni aman hi hey hian asit ti on le on ne te ngai han ani la me va kai lo ten kan dek kewa aron ma hi kat nung sit ka sit chut nei ti kan nia lam hen me le keu hianin on le rai te kan kai tiang motor te hen kan chuang ti ka ring phangai lo reng ese te so kan ma mi so what's that muy bien Mercedes to mo Mercedes to ni Yes, L55. Anal. Wow. Ni masela. Tu na hian. Tlai nam dar nga le minute somli verania. Hey. Mumbai kal vetana na chu kan tia Ambani in Mukesh Ambani in te kan mu velo chun kan tia hey. Kan kal dona tu na hian. Chon chu lo po chu nge phat kan kal tum deuh na kan nei bo ka hre chi lo ke mai an ning veli ka hre thei lo wa chuan hey Ambani chu kan hriat angin India ram mai ni lo khovel hu po pa house ton to ni a khovel mi house top te na te po lang ve reng thin tu na po lang mai thei ka hre chiang che lo tiang vel kha ani India ram kan India pa house em mai kha ni ester nam te po zaya ron song khamo gan kan kal don ani ole hey kan tlan ngat ngata Ambani te in kan tlan tlak lai han kalo mu hil dai maya Asia lo wang ren khop mai tu na hian Taj hotel bulak no ma he pui hle mai Taj hotel la tak mai Mumbai hotel la tak mai ni a chan chin vel kalo bel chiang vak man lo ti han ti lang tak mai ang moi ni
0.5 in ka tilang lok nga phe deuh dona a phe deuh roi don ti chon ma se ti lan zaw lok ka duwa hey tui pui ka mani pa kha la chon helai mi hi Gateway of India đây gần pol te Opia Puthante a Puemestia ruột tin lệ ruột pui te ania ngai zui ni leng ve truck ani motor han dar car khatvel kan in train sanga chungana moinga mai a chungvelan lo chu chaum khop mai ma se rem silo ma se rem to silo hey kan soyang khan tas hotel ma kan omega ma ni to lai hi tas hotel ma kan oma moi hle maya he hotel a hian Pakistan na an be an ka vak kha ka hotel ka hi ani akum le ti ba chu ka lo khachi to lo wa jo Mumbai hi na Asia rama Asia komol puya millionaire tamber na ko pui ani ko pui ho sat mai ani chuan he ko pui Mumbai hen mi mak da doi som pan hi ang borvel an cheng ni in ka huwa chila han ka chiara mi ring hi tiang borvel chu ano min ka ria mak doi som pan ni borvel chuan ro nge ni sei chak deuh mai pat ka ni kha ka sia chungna ka ro soi leng lekina tu da hianin ka bula hianin yu tai ko chang ni som ko adinga hotel Taj Mahal he tiai han sai nya ya pui mesti la aro pui ka ti kho mai ni đâu mai đâu aro pui ti viau kan ringa ô pia le ka du reng an kong reng te hi a tha he quality tha mer chu alcadran tel tam lo de ka ria engoro he chu alcadran ni lo bitumen ani hi ka ti chuan kan chuak chu kan lo hota hei kan chuana motor Mercedes Benz hi ka ngai don hle mai kan liam ta vo mai bye bye hotel kan lu tang oh ti chuan in ni som ni pakhat alo ni ta ni kan dalok ke ta bai do đấy ăn ấy được tặng lắm hey lên quỳ cái là thành lẹt tại hello New Year chị thế tặng cái nào đúng không tặng cái bát thiên gia ra Mizoram cái là thành lẹt ta Mumbai Mizoram thế này huân nuột tất cả bằng hậu cái lồng mẹ cái video tặng Milong của này trên đó nha bye bye.